Oleh Vain hini lai ni ni a tuna kan hmu lai hi so thing ani a han enila kan lin khot lai ani a me tha lai hol vela kan lin ani a peng tak chu la tam lawa paruk hin mai a ara chu a tha ve khop mai a so thing hi chu pasari a peng to hi thar bung mai a kan lin khot lai kan lin tlai ngai to chuan kan lom ve khop mai hianin so thing kara hianin marcha hi om ve nok mai a hi so thing mun tang ani a mai betengul so na te he lam pang kan so na chin betengul thanga khonin betengul khuan tui khur kong ani a thanga khuan ala oma so ma sonin ala liam le boka kan zoom chinanga lai thing vel khu ani om mange thing thlang deuh khu ani erin omani kan in ri na chin thing thlang vel khu ni han hi mi paldi na ni khat kan wa ani ati hian so thing hi helai chana hlangina oma ki ka u ni ani liap nen lawa thlawani hi kan thlawma ba ka ni a chu nuwa so kan tum don ni so ve reu mai khula mi po wanin bu kara kon so thing om veka bu poi tin chan vetlin lo hlek hela hianin kan tu a safai chuanin tin chan ve a chak thei chu ni kong long te po hi kan thlawma ba po hi au phur om lem lawa hei mau nu hi ni deuh mai a tian chu ma kan bung chu kan du tok to don ni ni a sa to a dar som a pel to a soi tak ang khan marcha hi kumin chu lo tha ve khop mai a hianin a hmun deuh thaw hianin pokara po khonin om thluah mai ni a lian han ku bal ani a chung lam teng kan han la lenga karot tun ding hna chuan la tha ve viau mai kina kan la leng